ni tini ISUA nen ngai thatu zong te chibai vek ule ni thar du tak min mu tir le tu lalpa chu fakinom ro se tu kina chuan ISUA aw ro ti mangin pathian thu kan ngai thla ho le do na ni marka bungli a thlipui haure thu hi kan chewin rin oma lali suana zirtir te hnena enga tinge chuti ema in hlau ni le rin na reng in la nei lo ani mo ati thu hi chik de uzokin I han ngai to chiang do nang miang zirtir te hian lali suan ram huai no chwa te thil maktam takati te le te khin thuro pui taka soi an che fo na chu an nu na har sat na thlipui ron shan meu chuan hlau na inan lo ma chon tlat mai kan har sat na longa hian kan pa hian min chuan puya kan samzai te lam ne na chiar tu hian kan thin lung du zong min pe ka du chau ni lovin kan mang an le room na a te hian achak na kan rina min thamwana ama nen buaina kan ma chon hi adua chian dun patni emau konga kal te po kalpui tu khan kan nun kong tina hian min kalpui renga kan nuna hian telve du ani ti himin shil non du ani kan rinangin kan chunga athleng ti kan pathian thuwa kan hmua chuti ani si chuan nga tinge ka ring reng si a chan na kala hmu lo I lo ti ve chinem har satna alo thlenin zam ve chin tho ma ila zirtir te meu po thlipuya lo tle khan an hlau ve thawalom ti in I lo ngai tua chinem hei tak hi ani vo in kan zir lai tur chunita zirtir te khan an hlawin an mang ang nge mai ma se he thil dikhi an ti ani tin an kai thowa an nena chuan zirtir tu kan boral hi poi ti lovem ni an ti a har satna alo thlenga mishing zong takpon an zam ngei ma se an bula om thlipui haure thei tu kha an awani ilong chuan na I thlipui kaltanga khan ISUA hilo awro I thlipui chu a haure ngei don si a ma se chu ti rual chuan kan au hun ngakin lo om ma se zirtir ten hlau le thabar an kai tho tamai kha ISUA kha alom viau lo ti ero kan shia ta cha ome kan har sat na te hi atan a haulu lai lutuka min ningem ni nilul lowe I har sat na te atan te hle ma se I har sat na ani chung chuan I patan khian hau ngai lowang hei zok hi ani a chan chu kan hne na renga kan hun ton le kan ring tununa kan long chuan na tina te amma allen ema wangin keini afati kan ni na sheturin mindua har sat na thlipuya lo thlena zama khur mai tur ni lowin huai sen taka ma chon tur kan ni ti hi min zir tira du ani ngai thatu du tak I long chu tu hin lo khat ma se I o asia I chap thomin I lalpa akai tho lalpan mal som se ro se